Apartmenta kan thiltawn maktak episode 3 by Gracie. Zan ka mut thei lo awangin ka ngai tu na po amu man lo ti chu ka hria. Ma se ka danglam thei si lo. Ka mu man lo na chuan thil thleng reng chu ani lo zong hlirin mi ngai tu tir ani ang ti po ka hria. He ruma lo omma sanu thu sei ka hria chua le apiangin atakani ti ero ka hria chuak le thin. Hemizana tang hian chu nu chu aom na tur om chu ka ngai tu atana. Mithil ti thei tak alo ni lau chuan aom na bo hria thar salu tuk lo tura chuan ka ngai ani. Ma se he buildinga lo om to te reng hi mere thei te an ni awangin he mun chua san to te hi chu mi ngai ven an hlo zui lem lo. Newspaper pakhat ka chiara ka thil mu chuan ka mit ala hlea ken chian chuan mi chenau bang abo thu alo ni. Anu le pa an kum na chu ka chiar zela nau bang bo chu api kianga khosa ani. Nasa taka zon ani thu te alo in ziak bok. Atu ka lo ni chuan ka room luam hasa tu Peter chu ka zong tranta ani. Ni thum chung Peter zong chuan ka chuak thina. Ma se ka hlo cham vek mai. Ti ngai na dang heta lo chu ka om na building chan chin chu internet atangin ka chui le ta a. Chuta website pakhata chuan he building atanga mi pa pakhat atlak thu in ziak chu ka chiar fu hlau mai. Ka chiar thak zel chuan ka ruma lo om masa Peter Basalani ti chu ka hethei. Chik le zual chuan ka chiar tha zela a chung tati in ziana chuan Peter le atunu Lucy mingpo chu alo in ziaka an ming nuaya chuan an biak lina tur number po a in ziak tel bok. Chu contact number chu ka khol nga la ma se an pikta mi alo. Khole talo chuan phone chu ka da zui ve bok. Chu lama ka tal na sat deu awangin ka chaw hlea ka mu ve ta ngal ani. Zing dar sari vela chuan ka thowa e rong te bol hal sok sokin kei kham nu chuan message ka don chu ka ena. Me chapakhat me in akang awanga hospital an pan pui hial thingei dura kan ngai chu dam takin dam doin natanga a chua thu alo ni. Chu mei chia chu tu dang ni lovin ka thian nu kim kiming ngei kha ani. Ka room kong khar chu hongin dakpu hu in be sei chuan ka mit ka len ruaya ma se dakpu mel om reng ka holo. Putar pakhat tiang in hall chunga koridora loading chu ka hota zoka. Chu putar chuan akut le lama chuan polythene na khaya. Nui sang chung chuan good morning meron tia. Keipo chuan nui sang chung chuan morning ti in ka chon vea. Afmel ken chian chuan kapu ka hetsuak hial mai. Anui mel chuan kapu ang matin ni. Polythene chu min pea mikal san le tamai bok. Aru mathendon chuan dingin nui sang chung chuan aron le hoya. Voin chu Sunday anisia, dakpu alokal lovang mitia, aru ma chuan alu zui bok. Mumang ramatanga harzok ang mai hian ka harzok maya, alu na room kong khar chung chu ka ena. Room number somli bariat ti lian le fiataka intar chu ka mua. Ka ruma lo masayin. Room number somli bariat hian putar pakhat aoma mithatak ani. In muhuna lo betri nang che ati chu ka hetsuak tu noa. Aso yang nge chuan chu putar chu mithatak ani nge yang ahmela alang chiang hle ani. Long che ra chuan thuin ka phone ke en chu darkwa alo rider to. Chuti lai chuan kong khar chu alo in kip deta honga ka ven chuan tuk verify chen tu chelo ni in voi ni na ni to wangin lau oma po ka ngai to lem lo. Kapasal chung changa ka buai bok nen thindim taka tongkam chedewa tongkhum chu ka du rum mai. Ma se Peterin lekha sui chu ka hetsuak lea belo chuan kom ta zoka. Minute so panga vel chu ading renga ka thindim chuan ka bek lain ka chuasan padai ani. Lifa chuk mei chu ka tuma ma se ka pasalin rethei taka atorna huna han lu chu du le lovin steba chuan ka chuk ta zoka. Ma se
ama khop mai chong rukna kan ni a chong hloi ber chu ka thleng thei ta reng lo mai ka chuk ba chuan chong tin chu ka chiar thata zela floor number 5 4 3 2 4 chu tiang hlir chuan a in thak ni mai hian ka hria ri fe hnuwa ero chong hloi ber chu ka chu thleng thei ram ani ka tho huai mai Peter Khan step chung chang engma a soi lo awang chuan angai na ka hello hle a ka do ani ang te ka in ti hial ani gate a chuan nu pakhat kum som thum vel tur hian naupang pahnih alo kaya gate a chuan karin to ka chu nu chu a hmela chuan midang aya danglam na riau ka hmu a I chung te I lo kanami min ti a nilove chong rukna room number somli pahnih na ka om thu chu ka hrila nang khonge yom ti in ka zo zuya chu nu chuan room number somni parukna kan oma ka hming chu daina ani hei hi ka fate an ni hi atia afate ka han en chuan an zakani ti chu ka hrethe anu phena chuan anin thupa lo om thar inisia champui ngai na ine yani chuan in tharung lovin min khir thin ang che min tia kalome champui ka ngai huna ka lo ril don chenia le lok step a hian muaina haum thinem ka lo chuk khan angai ngota voi thum lai ka let nonin ka hretlat mai ka ti zui le a min chang tamai lo chuan a hoi kwal ruaya engtin aom ran lo enge mo chang hian ti khan aom ve thina lom ngai that lo na dur aom lo ve aron ti a ani kal na dur ka nei sia ka kalsan tu ang che nakina kan la ti ti thadon nia ti in kalsan ka tuma dai nai chuan ngoi lok te helaya te hian thole za na pianga dar sari minisomli panga committee kan nei thina thole zan akhian room number somthum pahina kan nei le dona lotel veang cheo mitia ole kalotel ve donia ti in kakal zuya Peter chu a address internet atanga ka nei mang chuan ka zong tana mundang danga ka kalkwal hnuin tlai lam darli vela chuan Peter in chu ka thenga kongkhar chu kikin Peter samvar vek to hian kongkhar chu aron honga lo lutro mamo inem ni tin min zota ka hmingte soin apartmenta ka thu le ka room number te chu soin chumi room lo lu athin tu te ka zon thu chu ka han soi chuan chu Peter chu amit meng in thak halin ngoi reng chung chuan adinga kapi tia ka biak le chuan har zokin lo lutro mitia longche ra chuan kan thuduna rewak lova chuan a tho thuta chauka kalin thingpui meron pe a Peter chuan kharum ka chua sen don khan lekha kha ka zia don nge don lo tin ka ingai to na sa hlea atopa midang ta na ka ti the om chun nia hria in lo om thar tu ten boina an to lo nan tin lekha kha ziakin ka data ani atia atho seidana tang chuan kamizon chu tu dang ni lovin ama nge hi ani ti ka hria chuta Peter chuan soizomin I local ma khan daina in milobia yom na hluya khan meichia pakhat awmin ka hria a hmela hlauna le thabarna nasatak nei ni om takin awm ti in miron khrelalom atia kan ngoi deuh wang hnu chuan ka local tur thu engma soima salova ka local awangin min hrethiam la ele khasia po kha he apartmenta kan lu hnu ani thumna chia ka hmu chuak ani ele khathu chia ka hmu main ka pasal ta thok tura a chuana lama dar khat le dar thum min kara leaf mangin alo chuak ni om takani ka soi lei theilo ka hnuk awul deuh nen ka tap pur mai Peter po ka thu sei lai chuan hnuai lam chu enin akun renga Peter ke en chuan ka pasal dama hmu le ka beisei na chu beisei bo mai ani ti ka hrenga ma se chete ero beisei na kala nei fana Peter chuan min ngai dam ro ka le khasia kha ahun taka in hu ka beisei asin ti in min ena ma se kamita mi tui chuak chu en rei theilovin hnuai lam en chuan akun le nga la chuta dakpu chuan ti hian min tia
pasal dama I hmule theidan kong khatchi a min tia ma se chu kong chun chu min thil chuang si lo khonga in min thil theiang em ka tia Peter chuan I pasal chu a thito dak bu sui ang chu ani thei to lo angoi deuh wanga ma se I pasal chu hruai ki le dan kong khat chu a hei ero hiala tun ma I pasal pa ngai ang ero ani to lo wang I ruma alo lu ni atang chuan a chuak le to ngai lo wang min tia angai na ka hello khok mai I thu sei chu ane zia tiin ka zot nun lia chuta Peter chuan lekha ka ji ang khan I riat dur chin chu chiang takin ka zia to kha chu bak chu engma ka sei thei to lo thil dang zo du in e ni chuan min zot thei ang atilia Daina fate kha lo wei ven lo turin min ti sia a fate la an mer thain mi fel tak an ni mer boxi katilia Peter chuan Daina fate kha phir an nia ram huai an ni kha a chan chu Daina in nawa nei don khan hospital pan pui an tuma ma se building an chua san ma khan anei da thuta building chunga naw nei masa ber ani nge asin building chunga ram huai cheng ho chu a fate ko chunga lutin chuna mi ringangin langthin ma se zan alo ni in an mel adang lam thin ani atia a fate pahni kha voin ni thengin an lamu hil ngai lo an pahni khan sajule savate rannung an hu apiang an mana anung chungin an ei thin dainai po afate awangin amutlem thin hle a chu wangin entiklai poin chaumel apureng thin ani hadam hun anei ngai lo chutia kan ti lai chuan kong khara tang chuan zote hul nei lo alo luta Peter bula chuan lovak phein Peter ke adena apiang chu meikang ang mein a oma ma se reilova arevele maya Peter bon engama angai lem lo ani building ka chua san don khan thilming khattal in ken lo chutin he zote hi kein lakta ani atia zote te hi khoya changa lo chok ni an ni katilia Peter chuan he building akan atang khan in chung lama tang hian an lo chok thina building akan khan an hul hi akang fai veka chu wangin tun thleng hian mul pakhat ma an nei to lo ani atia Ka building a khan CCTV po auma ma se a hlui to ema wangin a camera a chiang to lova nel po alang chiang theilo building akan lai khan chong sarina a omte chan chua tumin mi so panga vel tur an tlan cholhoma ma se meikang anachat ema wangin chungmi te po chu an kang hlum vek ani iom laya chini emo tui in tur emo dila kong kha lo ki thrin te kha an ni zote hi an hoem le hala kabi thil pakhat chia min thil ro tiin a pasal thi dan chu ka zo ta phong maya Peter chuan ka pasal thi dan chung chang hi lekha po khan ka ziak du lova soipo ka soi du lo ani min ngai dam ro min tia soi dura gangen viau ta ka chuan ovin deuh tak hian ka soi du lo ka ti chu thil kal to hre thar le ka du lo ati tamai ka pasal ka hmangai em he building a athi chan dik tak ka hredu alom ka ti ta ka chuan a thin rimna chu nem deuhin ka kut chu lo chalin ka pasal thina ka hil awang che hian I pasal alo kir pha don lova hei hi I hedon nia building chunga thi te hi threng khatin nga ya an yang ti in ingai to mai thai ma se chutiang chu anilo kan pa nen hian he building a hian kumsom thum panga lai kan lo khasa to a dan zong chu kan zom kim veka himpo kan him re ani kan pa hi au pat deuh to awangin a thuak lama boina nein doctor po kan entir thina ma se angai na an thelo zantin hian veinga tal ekina akal fo thina engemaw chang phei chuan pona chuak thinin Lifate luatum thina ka van nei asiamin ka human zela kan him thei ram ani khatia boivio ta ka chuan dan po hret mumal anei talofa
Achang le tuk vertify thin tu chu biak tumin avapan thina. Kongkhar an lokik apiang la in honsak tumin athoreng boka engem bachang chuan kaning lek thin. Vai khat chu dainai nen pon chuange nge kan ngai sia kan pa hi hruai chi la ani si lo bazara minti boile tukang ti chu ka hlau ani hruai ta lo chuan dainai nen chuan bazara kan kal sana pon lama kan kal han top mai ani kongkhar chu kal mai la engtin nge alo hun thei ka helo ka ho chuan kan pa chu pona lo min ei tur ka da te chu corridor a chuan alo ti dar nuaya chung ei tur dar nuai te chu mi hring ramsa ang maya ho te chuan an lo ei mol bok a thenin kan pa chu an lo se thi nuaya chu thu a soi lai chuan pitar chu kunin a tap tamai kapi ti in ka gut chu amal chunga da in ka hnema chuta pitar chuan seizom lein rang takin kan pa omna lamban chuan katlan pheya kan pa chu a thota reng lo mai mi hiat ka hlawa wangin kan pa chu theilovin ka pot pheya tukvera chuan kanam thata ani building atanga tla mi in ngai ro se kati wang ani a seizo chuan a tap ta zoya reivak lo chutia ngoi ranga kan hu chuan keipoin kan pa hi theihil har kati nangpo ini tho karin dakbu nen in seidanin he building a thi te hi hruai le dan in tia kan pasal te phasa anga mi pa ngai ni to don lo ma se anum lo ai chuan anum chu a thazok lo ami in pa bo chu hruailet le itum ngai lo ami ti in ka zota pitar chu a thutna atang chuan loading chuakin lungoi lo zet chuan kanung lo zui ro mitia an in hung lama huana chuan min hruaya in lian pui pakhathi alo uma atuala chuan kan ding le ria midangin min hunge mulo ti ni om takin a hoi kwal seka tuma a hutak lawa chuan chu in chu a honga a chunga chuan kan lutta ani in chung chu arim a che maya thilto irim ni om tak ani pitar chuan kongkhar chu a khar le a kan phei zela thisen ni om tak chuat laia chu ka hmua pitar chuan min ena engma soilo chuan malam chu apan phei zela chuta bana chuan mi hring ramsa ang mai chu tal chok thei mia lo tura ton be ka hmu thut chu ka phungang mai pitar chu ka bo phei hala hlau su antina lawang che an chok thei lawang enro hei hi katunu lusi chu ani hi atia ole episode 3 alo top le tareng mai khongai takin episode 4 min lo ngai thak sak le theu don nia